Melissa Lee-i February ni sangka jikwa som sarile pariata pianga kum sangka jikwa som kwa pathum khan kum som pangami ani ve toa anu Sharon Lee soidan chuan Melissa hi Tleirawl hlim thei tak thian ngaina tak nu le pa thuawih thei tak niin alen huna model ni atum ru le Tleirawl hmeichhe dang ang bawkin Melissa hian makeup ngaihnawm renga makeup tel lovin a chhuak ngai lo Rual pawl thiam tak ania thian pawh akumpu lovin ngaihnawme anun nuam hlim thei amah lo nalh puak ve ro boka alak te polak ve phian anima na a thian te jinga pakhat phei chuan Melissa nun man mek chu nom hmel atiin a thik lek lek thin ti a soi ve hial hetiang taka Tleirawl fel le mel tha malam hun eng tak nei box si hi achunga van duain Rapthlak taka thlenga tunu le pa ma inan fa te chunga thleng turan du hau lo tur thil chu Melissa chunga hian thleng ta si April ni som pathum sangka jakwa som kwa le pathum ania hemizan hian anu Sharon chu anna akala ngai wangin Melissa hi ma chawin ina oma anu hi bartender ani wangin zanlama na thoka chuangai thin hemizan hian Melissa chuan a thian te zinga pakhat chu in nga puya som ngea a thian nu po hian alo rem ti ni na lang ma se chan le wang hriat lovin hemizana thian nu lo leng tur hi arong kal tatlat lo Melissa hian pian pui u naw mi pa pakhat le hmeichhe pakhat chu neya hemizan kher hian a u naw te hin lo leng chhuak ve vek boxia Melissa chu atum lo dewin ama chawin inaum ta a zandar kwale chan vea anu chuan Melissa hi phone in ron bia heti lai hian Melissa chu ina alom ngeya anu point ngai thatakin a hnatho lai a tho chunrum vele tamai boka ti chuan zan lai a retrep to tia Melissa nu Sharon chuan hnatho na hmuna trangin a pasal hual nen an lo hoa inan vathlen chuan a fanu Melissa chu lo om ta hau lo in chung an valu chia chuan Sharon hian a fanu chunga engem tak a thleng ti a hre thei ngala an lu don khan an kong ka pui chu lo in kal lawa an sitting room an dokan da chuan da thin lo dan dewin alo om boka dokan chunga an ashtray da thin le Melissa thil ei lai niom tak chu chuata lo tanwai boka Melissa bong te in tu niom tak po lo bonwaya secret le lighter alo om boka Melissa in zial azu ngai a hrebok si lo tin an in chunga chuan rim danglam tak rim cheng reng tak anam boka heng thil zong zong mu hian Sharon chuan a fanu chunga engem tak a thleng ti a hre thei ngal ni a fanu ina om tura ngai laia alo om lowa an sitting room an thil da dan alo danglam boka anin chunga rim mak danglam tak alo nam box si awangin Sharon chuan a fanu chu leng bo satli ani theina hrelawa ngoi renga nga ngot atum lo 911 a call ngala thil thlen dan te hrilin a fanu chu mi bo zon ngai ani thua report ngala Sharon hian rang takin thunei tu te chuan a fanu chun mule mai a be seya a be se ngein atuk ni som pali chuan thunei tu te poina fanu chun mu sak ngeya ma se be se dan ni hau lovin a fanu chuan mu sak ta si April ni som pali sangka jakwa som kwa le pathum chon huda ni le chan ve vela thunei tu te chuan Melissa ruang chuan chen na Washington atanga hlang reng taka lei pakhat nuayan va hmuwa Melissa hian inom korpa ngai alo ha pheikhok ero lo bun lo thung anan en chiang le dewa ake korte ale ling join alo hathung amah kan soitong khan Melissa hi pona chuadon rengin ain uluk thin hlea makeup ne nalh taka hmeichhe thom nal pa ngai taka hak lo chuan a chhuak ngai lo kan ti kha hei che hi anu point thunei tu te hena hril chuani anu Sharon chuan a fanuin cheidana mu hian ama du thua chhuak ani arin lo thu le ti luina anina tanga hruai chuange ani thu a soi Dr. ten Melissa taksan en diknu hian a re hlumani tian finfia chemical chikhat nim hlumatana an man thin po Melissa hi nim tirani ti an soitel boka pong sual ero atok lo ni na lang thung Melissa thattu hian nim hlum nim tiranga ti chuan ni khohrelawa om lai na rek hluma
are hlum nu hian arwang chu lei hnuaia a paita niin a lang nu chui dan tur pawh hriat thiam a har phian dawn niin a langa heng hun lai hian DNA hmanga nu chui na khawl thatak alo om chi alo bok nen thu nei tu te tan pawh bul han tran na tur awang du viawin a rinom a theiang angin evidence tur ero an la khom ve zel thowa melisai te ina secret bung an hmu tangin DNA sample pawh an la a ma se poi khoi tu hi chu ti mai a chui suak ngot thei ani bi ri si lo melisai chunga thil thleng hian anu mai ni lo amah hre chiang tu te le a thian te chuan makan ti hle a oi har san ti ngei mai zan khat thil thuwa an fanu an thian nu chu te thu ta nun nan lak sak ngot chuan ham hai lo thei lowa an thre thiam thei lo police te chuan a theiang angin man la chho zela melisai chanchin po thuk zokin an zir chiang ta a tu te nge kom thina khoi hmuna te nge le na a hun tam ber a man na thina tungin bul anan trana kan soyang khan melisai hi Tleirawl fel tak hlim thei tak harsat na siam ngai lo khotlang ta na minok sak lo poi te tham khoi awanga man chin pola tok ei lawania ma se police ten an chui chian deuh ta ka chuan melisai thian kom te zinga hian misual Rual gang member an lom ve tian hret chuak ta a police terin dan masapera chuan heng gang member te du lo danang teuh hian melisai hi awmemo an turu ka lo hre pale mo nianga an that tamai niin an ngaia ti chuan heng gang member te hi an chui chianga thuan zot fia boka ma se anu dewa in nam noi na eng man nei lo tian fin fia le ta thuaya melisai nu ngei point heng gang member afanu thian te hi chuan afanu an tha sakarin lo thu lo soi ve boka tin melisai vuina in khoma po heng gang member te hin ron tel ve nge bok police te chuan poi khoi tu zon chuwa ngei tumin man la chho zela an hmalak na kal zela melisai ru ma po enge motak mu chuwa tura om takin tin hanan in kuala heta hian melisai diary chun mu chuaka melisai poina diary hi lo en kol ulukin thila lo chin chia thle a hemi zara hian police te point thil thar an hriat chuwa bel ta boka amah that tu an zon chuana kunga thui taka pui pha don ta melisai hian atlang puina ni tin hun man dan ba ka abial pa chanchin lo ziaka anin mu thiam lo thin chung chang le thattakan in biak chun zom le dan te chip chiar takin lo ziaka police te chuan a diary chun han keulet le hreta abial pa ne na a chanchin a ziaka ra hian mi pakhat chanchin lo ziak tel ta nol mai heta mi pazia hi a hming chu Alan Edward Dean ania melisai tha ni chungchanga rin hlel kai berani don ta Mars ni som pali sangkha jekwa somkwa le pathum khan melisai hian a diary a ti hian lo ziaka Alan Edward Dean nen nightline a phone mangin kanin tong tin Mars ni som panga sangkha jekwa somkwa le pathuma ti hian a diary a lo ziak le a Alan a chuan tlai dar rivela miron thruaya kan leng chuaka thil kan eya kan hole tin melisai le Alan te in tonna nightline hi tunlai khovela chuan kan hmel hria tolo mai the he thil hi kumsang ka jakwa somkwa chho khan America rama chuan a lar hlea party line emo date line emo tin an soi mai twin khang hun laia nula le tlangwal khan tunlaia social media kan at chilang deuh hian an at chil ani ber ome nightline an ti hi phone manga thian thar zon na ani ome hriat ngai mi lo tenen he nightline kaltlang hian a in biak po theya tam takin an hmang tong kaya thian thar siam nan an hmanga a then eroin nun na chan pha nan an hmang thung profile picture kan tiang deuh hian nightline a hian an phone number bula thala kan da theya tunlai ang tho hian mani thalak ni lem lo da pon tam ome soitongin he nightline kaltlang hian melisai le alana te po hian in tong mei ni som pariata police te chuan Alan Dean hian va be pop theita a melisai phone buka po alana number hi lo om ngei boka ma se alana tin lo save how lo mic tin lo save thung detective te chuan alana chen na hian zong chhuak thuaya a chen nei na ngei thu zot fia turin an kalta a alana hi melisai ruangan charna hmuna tang khan mel thum vel leka hla lo chenga detective ten eng wangin nge nightline a khan a hming tak tak mang lawa
Mike tia in da tlat tia trangabul tranin zona frang an zota a. Alana chuan nightline a kabiak twin te hian kabiak masak ber tuma kaming tak an hriat hi tu lem lovin ka hria. Voi ni voi thum kanin bia ka mirinom takan ni ti ka hriat nuwa chau kaming tak ka hril thrin ti. Melisai a hriat le hriat lo chung changa zona chu. Alana chuan hriat ngei thuina changa. Melisai nen khan nightline kaltain kanin hria lom. Voi ni voi thum mo chu kan chuak du na. Mi pat hmeichhe na rong kai roing ka in kom lem lo ati. Alana in soidan chuan motor siam na dor pakhata mechanic na thoka. Anung jang zayani ta ka wangin thani chung vel chu na po kal theilo thu soin Melisai tha ni lai po hi apon chuat theilo lai tak ni na soitel bok. Detective te point alana chu mechanic ani ti an fin fiat thuaya. Tin anung jang po zayani a chuak theilo vina om ve deuh reng ti te po an fin fiat thei ta bok. Zona frang an zo atronga alana chan na hian detective te chuan thil mak ti deuh an nei thung. Ama sabera chuan Melisai thi thu alo hreve mi alo khani o me. Khati kop khan news an puang na sa a. Tin Melisai ruang an charna mun kha alana chen na train mail thum vel laka hla o mani boxia. Hetiang taka chen na hnaya tual thana Rapthlak tak thleng a hremi alo thei kha amak reng bok ani. Apani na chuang kan soita kan khan alana hi mechanic ania. An hathona hmuna hian chemical chi frang an nga. Alana hian adu tokin heng chemical te adu na hmuna mang thei. Athona hmuna an chemical man chi khat chu Melisai ruang an fia khan doctor ten an mu chuak nge. Ma se evidence tratak an nei lo wangin man ngot thei ani big ri si lo. Hun aliam ve hret zela. Melisai that tuero zon chua mai thei alani ri lo thung. Anu Sharon point thei top chuain ma han la thrin ma se. Ma son na om thei meu lo. Ril runa bok, fate pani Eric le Kelly tela en kol ngai bok. Melisai nu he khongai thlak le. Ma son na e me ma om thei lo wang le. Ama le fate pani tan anom na khua chu him lo ria wa hriat na Melisai nu hian aneya. Hei wang hian Tennessee a fate pani nen an pem taria. Kum khat zen zon anom bo nu hian. Melisai nu chuan afanu that tu zon chuak ngei tumin an kholuya bok hian aron let lea. Poster te tarin afanu that tu zon chuak pui thei tu hne US dollar sin khat lai atiam nge a. Sum tam taka tiam chung point kar thum lai aliam nuwa po afanu that tu hriat thei alani ta chuang lo. Melisai nu Sharon Lee run nat azuala. Ataksa po chaw ve ta hle mai. Sum la seng hnem to bok. Sharon chuan kafanu that tu hirang taka zon chua. Mana aphu tok rem na pek ngei ka van du tak em. Kaduang tak hian thil thleng thei se chu kafanu tharau po hadam takin a chol theianga. Chu tiang chia chuang ke po hadam takin ka om thei to tur ati. Sum tam tak pe ka tiam hnuwa po afanu that tu hriare rengan om thei si lawa. Melisai nu chuan ti dan thlakin playing card a afanu thalak le achan chin toy ziakin lungina semta a. Lungina tang zinga afanu lo mel hriata. Afanu that tu hrian lo om tak mialin ati wang ani ber. Hetiang playing card a mi bo thalak le an chan chin toy ziatil na. Lungina sem hi kum sang ka zakwa somsari so tang khan an lo ching tran to a. Kei singa mozat chu hetiang wang hian chui chua lo ni to boka. Hei wang hian Melisai nu point be se na sang tak nen hetiang hian ma ala ve ta a. Ma se be se na ero atham ral thung. Hun aliam zela. Kovel thiam na po alo sang so ve zela. DNA mga pui khoi tu zon chua dan po changklung zo ka ti dan an lo thiam chho ta zela. Hei hi Melisai ke sa po hian an mang tong kai ta chi renga. Ati lama kan soi tong khan Melisai te ina khan secret mut chia ani kan ti to kha. He secret atang hian DNA sample lak ania. Khang hun lai khan DNA mga nu chui na tur kholan na nei that tok lo wangin DNA sample han collect mai ba khati thei alawm lo. Ma se tu na chuan DNA sample an lak mang khan thuk zokin mithiam ten an sui tran don ta. Melisai ke korte a po khan mi pa DNA mu ani thawa. DNA an lo da that hi DNA database a amil puyom le omlo anhan ena. Ma se an puyan mu zo tatlat lo. Ti chuan genealogist pakhat CC Moore an ti alawm hlawa.
Ani ho hian DNA sample an nei atang chuan DNA profile kim chang takan siam chuak thei ta he DNA profile kim chang an siam chuak hi kum sang ni le som pariat khan get match an ti DNA manga thla tu chui chuan a site ti mai la ta chuan he DNA profile in han khung lu ta van nei thak takin amil pui tur pani an mutanol mai heng mi papani zinga pakhat jok chu ma kan soitak melisai ne nan light line manga in tong alana ngei kha lo ni alana DNA nge yani ti finfia turin alana DNA lak ngai ta ti chuan thu nei tu te chuan ruam man na fing tak an ngai tua chhuak ta detective pathum te chu chewing gum company pakhata na thok nginan in thuama ti chuan an company in chewing gum an siam thar chu mi in tuian ti le ti lo hriat nan in franga kalkualin an thil siam te an thial tira an ngai dan an la khom thin ti soin alana po hiang ngai dan an hriat du thu soin an chewing gum siam thar niom tak chu thial tiran tuma ma se alana hi lo fing ve tlat ka DNA la kin tum tlatin ka hria ti na thial du ta tlat lo an ruam man na fing tak chu man thei ani talawa ruam man na thar an siam ngai le ta ruam man na thar an siam chung hian kumalo veile mana kum sang hi le som ni alo her chhuak ta vung mai hemi kum hian thu nei tu te chuan ruam man na thar siamin alana chevel en thaturin ti man din ta alana DNA lak thei na rem chang an zong ani ber ma se alana hian a DNA lak thei na rem chang a siam sak hlei thei lo thunga huninga mochen an ve nuwa ni khat chuwan nei thlak takin alana hian che nei na trainer on suaka pona zial aron zu ta hlawa azuk zo hian a zial bung chu bol hlo bo ma paita in chunga lu vele thu nei tu te chuan he zial bung hin va char fata lepa an kalpui nga la alana DNA chon na chuak ta thuaya ti chuan melisai ki korte le anina zial bung atrangan DNA lak nen ain mil le mil lo anen dik nga la an be se ang nge in alawin mil ta chia mai tuna zet chuan soiboi thei hau lovin melisai that tu chu alana nge yani ti finfia anita jun sang hi som hi khan kum som ruk pani mi ni to alana chu mananita alana hi ko chuan thiam lo achan tira mi ru bole tual tha thu boi siam sakanita a hrem na ture ro tun thlengin an lapuang zari lo thung dam chunga lung in tang turin nge an tianga thi turin a chung thuan rel sak don ti chu hunin ala hrilang chu